movie lo in ran na chuan Park Chang-ho chu haron langa Chang-ho chuan anupui ne na anin nei na chamlom nan ti in restaurant changkang tak pakhata hian zanria chu alo buat sei saka ma se anupui chu apasal thil ti awanga lema hnekin ho mai maya poisa khoral chu tul lawati hleya mi hoi chuan apasal hena chuan an poisa bat to sa le apung te chu arang thayang biran pek tlak watangai thu te chu ashil ta zoka 1 million za thum chuang lai leiba chu lo nein chu chuan mi hoi ru chu akap buai hleya anupui thosoi du zong te asiat nu chuan Chang-ho chuan atana athil ti saka chu lom taka lodong songa limpui hle zok turin le apuzon pon nuamati hle thu te chu asila apuzon gi gwang po chu Chang-ho tong kamawang chuan lo hlim ve hle in alo nui de usunga mi hoi po chuan in a omdan chu thak ngal lokin Chang-ho atana nel om tur tak le onem tak chuan an tong chuak no le ta velani reivak lo nuwa chuan Chang-ho chuan in Gujian Hospital a tual thina chungchang case la tu prosecutor ni na tang hian call chu adong hlok maya anin biak zo nuwa chuan Chang-ho chukal chuak ngal watin mi hoi te chu thana thu asila prosecutor mutura kalangai thu te chu asil ngal bokani restaurant chu asana tumlai tak chuan tirka pakhat hianin Chang-ho chu ice coffee hi haron pe a Chang-ho chuan in ice coffee ken chu a motor khalpa chuan an in ta a ma sele athil in nurei lote a chuan alu chu lo hai tanin akar khalai ngei chu athunun zo talawa ache chual pha tarup mayani sin chu hun liam to nuwa hian a in thak ngala chet chual na thlen ma ni sari kalta chu lo langin Chang-ho chuan lawyer na athoka ma se athil ti tura ain soi bora thin ema wangle a theilo pui tur te ti thei anga ain chal fo wang chuan mi te chuanin big mouth tin a mingan phu saka trial an naya piangin chakni mel pu amungai lo bokani ma se a nanai chu mi te za zong lo ni sim sia wang chuan an society mi te chuanin an ngai na ran chuang reng lova Chang-ho chu third rate lawyer ni in sumle pa ya leba tam takanai chu na tun huna ngei po hian ama le anupui te chu apuzon te na chuan cheng havin an lafin reng bokani sumle pa ya harsat na an to chau renga wang chuan an nu nen po anin haude ureng maya zinga chuan mi hoin an pa chu bia in an ba pek tlak watangai to thu chu asila chu wang chuan an pa chu a case khoilaya ne na changve to ngei tur chuan ashil bok rin lo tak mai hian judge chu ne na an chan ngei theinan chuan thamna an pe a amak na ti zual le turin apuzon ge gwanga chuan thamna an pek po chu poiti na alo nei lova alo lompui hle zokani trial chu an tran don ta a Chang-ho chuan an judge mela mu chuan makti na ka deuh ho maya an judge tham lo pa zok chu rorel tu thut muna chuan alo thut tak thur wangani chu thilawang chuan trial chuan an chak zo don lawani ti chu Chang-ho chuan a chiang ran mai sia ama roi tu te ho po chu lo in nor khomin buaina an siama an boy re deuh nuwa chuan Chang-ho chu apuzon nen chuan ti in stepa chuan in an thu do na an boyna an chin fel dan tur chu an soi du na ni ma sela an boyna bera chu an judge tham nan khan poisa tam tham takan lo puk to sia tin chu mai ba ka a trial ne na a chak lo zo kani awangin an pui thin rim mai sen ama chuna ngai don bok nen Chang-ho ril ru chu a boy hle a reivak lo nuwa chuan mi hoi chuan Chang-ho chu aron bi a trial an nei na a pasala chak lawani ti alo hriat awang chuan a thin rim na sa to hle ani Chang-ho chuan poyati takzet thu soin trial an nei le khuna ne tu ani to ngei theina na nasale zwal zo ka tan lak to tur thu hi mi hoi ne na chuan a sila lawyer satlia ni to lova in thenna lampang khoi tu lawyer ni zo ka tum thu chu mi hoi ne na chuan a sil bok mi hoi chu an ba thu soya wang chuan thin rim zualin ama zok chu then tura case file atum zok thu te chuan in avaule ta Chang-ho po chuan in anupui hnial boy ai chuan ti in then po chu poyati lova ma se du pakhat nein mi hoi pa ina chuan anin then huwa po la chen chunzom zel chu aduani zana chuan Chang-ho chu an nu hlo awang chuan in lama po hongam talova apuzon pa chu athuam no hak thak tur ken chu asak tur hian silin a office lamaria mai chu atuma reilote nuwa chuan Chang-ho chuanin Gujian mayor Choi Do-ha hna tang hian kola donga Choi Do-ha chuan criminal case pakhat la tur hian Chang-ho chu adu hialo ni Do-ha chuan Chang-ho chu mun re taka in mu puya hian som ta a anin mu na tur mun lampan chuan Chang-ho chu ain khal chuak ngala a mun a thlen chuan Do-ha nen chuan anin muwa Do-ha chuan Chang-ho background te chu alo chui fel tir vek to a poisa amamo zia te po a shevek bokani
ti chuan Doha chuanin athil kalpui tum dan te chu Changhua hnena chuan a shil nga zung zunga Professor CEO atwal thina chungchanga case khoi tu turata na roi adu thu te chu a shil nga lani Professor CEO chu Guochuan Hospital a doctor na thoklai me kania tin chu mai ba ka Doha chuanin Guochuan Hospital a michal lang pathum te chu twal thina chungchang rin hlel kai zwal puya chuan anda a Doha chuan Changhua khera thana chana chu an rin hlel mi pathum te khanin lawyer a po tlole chak ngai lo haulam ve tak chu an du kher wang chuan ania chu tiang ani chuan an lawyer roi chuanin an soyanga piang chu ati sak thei an ring ani Doha thosoite asiat nu chuan Changhua chuanin an som na chu atnara a chan chu an du anga khal kwal thei nia an siat na chuanin tloma alak tir ve thlatani ma se Doha chuanin Changhua chu thlem chhun zom zelin chung mi pathum Guochuan Hospital a shareholder te hau chu thiam lo na an nei ani ti an mu chuak the ni nga chuan an ta na athat viau tur thu chu asoi puya an ni hau chu sarkar lam thil ti na kong sang sanga po anin rol tam ve hlea ama ngei po chu mayoral election an nei na tura ta na sum tam tak tho sak tu te po an lo ni tel zel boka chumi hnuwa chuan Doha chuan Changhua chu car dashboard camera abo chungchang chu ashi le a chu dashboard camera ina alo lak video te chu misual te shia chwa theina tura evidence poimo oberani thu te po ashil ngal bokani Changhua chu athu shia chuanin abeng ver tanin case po chu khoya chak ve tan ta dewa tan in lampanga vakala camera footage chu zong chuak tur chuanin anor ta a Doha chuan Changhua hnena chuan poisa tam tham tak hia pe a lawyer lak lo tak anga lem chang tur chuan le aruk te a dashboard camera footage chu zong tur hian atita ni Changhua chuan hmala tan ngal watin law firm pakhata atho puipa chu anrin hlel tak mi pathum te chanchin chu zo chian na anei tranta a atu ka chuan Changhua chuan Guochuan tanin chu vatlo in anrin hlel man lai mi pathum te chu avatlo a an ta na hmun po chu lo zau thle in anuam hlea 5-star hotel ang maya zaw le moyani tanin po ang lo zok hiala an man zinga pakhat chu dogeuna ani a ani chu Changhua nen chuan anin bi a Changhua ana asoi tur zong zong le a in po cha dan tur te chu shilin trial chu an du dan ang zela kalpui tur hian thu ape a lekha an zi adan ang chi chi a rorel na ma asoi tur chuan adu ani reivak lo hnuwa chuan an zinga mi tho jungche bonga chu aron lang vele a ani hi Guochuan University Hospital Foundation na an chairman fa pania ani chuan Doha anena tang chuan call hi adonga antana prosecutor mu sak thu tele ani chu video recording chungchang asia turtul om ang zong zong te ashil tel vek to thu te chu ashila Doha akam chuak an siat nu chuan mitang pathum te chu an thlabarin an boi mang ang tran hlea chu wang chuan Changhua chu kal to zok mei tur hian an shil ngalani Changhua chuan in akal chu ma chuan an thil in na burok chu bolhlo bom chunga chuan ada luta chuta chuan ongai thak ru chu da telin a chung lampanga an thu soite chu ponama tangin a she theita ni Changhua chuan dashboard camera footage chu mitang pathum te thu ruk le da thatani ti chu a she chuak ta a tuna chuan tang zinga pakhat hanje hon pui hygiene kuta a om me kani ti te po a she tel ngal bok ani po chu Guochuan Hospital surgeon nilai me kani boka Changhua chuan athu shia te chu Doha nena chuna shia tirve ngal wata midang anren lo lam dei te po twal thina chungchanga chuan anin rol ve nge nia shia thu te chu ashil ahnuwa chuan Changhua le Doha te chuanin hejini chu anwa muduna ani chuan studio chunga hianin shooting lo nei mekin an TV program turami chu ania shooting te anzo fel nu chuan hejini chu makeup room a hianama chau hiana chuwa mi tu emo hianin alo bei thut maya athom chu shia in thok tu dang le Changhua te chu thom omna lama chuan lang chho ngal wata ma se hejini lo khoi tu pa chu alo tlan chuak man le hlau mai reilo te hnuwa chuan Changhua le Doha te chuanin hejini chu thu zo chen hun hi an nei puya car dashboard camera chungchang te chu an zo tel bok atira chuan hejini chuanin chu tiang ang video tape engma akol lo thu soi chuaka ma se Changhua chuanin a pasal te thian havina an thu soi te chu angai thlak tir hnuin dashboard camera video footage chu apasalina titura atiang ngeya ada that sak thu chu asoi chuak ta ni ma se hejini chuan video tape pek mai chu alo du big lova Changhua chuan poi khoina thila fin fiana poi mo lo da that sak tu te chung pik zia le shemna ana thei zia hawin video tape chu pe mai tur hiana shila Changhua chuan tual thana chungchanga poi khoi tu zinga telve dang shiat anei le nei lo te chu zotin
he jini chuain amazing hlap tu pa bernia soi chu conglomerate gukdong daily an president gongji khuna ani thu chu asoi chuak ta ni a hnuwa chuan changho le he jini te chu dashboard camera footage la dun tur chuan an kal chuaka recording te he jinin changho a pek hnuwa chuan tual thana khesa film kurle turin ashil ngal a chan chu aren lo million pui te po anin rol ve awang le ama mai ba ka achung te sahim na atan po athil poi a thlen the awang te chuan ani zana chuan changho a chuan video footage vel chu en chiangin chuta chuan an rin hlel man pathum te chuanin professor sio chu an that nge ani ti ati chiang ta a an tha chana po chu professor sio chuanin mi pathum te ta na le khapoi mo tak chu a hlan phal lo wang chuan ani ti po a chun jom ngal vek bok footage alan dan chuan chebonga chuanin phone a hian mi pakhat hi bia professor sio po an tha fel to thu chu a shil ngalani changho a chuan chebonga na abyak pa chu ji hu na ani nge chu a ring het bura changho a chuan ji hu na hun liam to hnu te chu thui kirin zirchian na chu akal puya ji hu na chu poi khoina thil sang sanga alo in rol ve fo to ani ti te po a chuak bok le lama chuan mi hoi te chu an lo lang le a anin chunga chuan dan lama thok mi puitling ho tha chu lo dingin anni ho chuan in sarkar lama tanga an leiba ti an pek mei theilo awangin anin chunga bungrua le thil lut an lak sak mei tur thu hi an lo shila changho chuan kod lam mi te apuzon te in lama an kalani ti chu lo sheve watin in lama chuan in a ho ngal wata mi hoi laka in soifia dan tur ngota chuan changho chu aril ruwa ha ma se akuta do ha na apek sum tam tham tak a hum ho wang chuan ngai thale davin mi hoi po alo thinrim over talawa mi hoi chuan an pa hnena chuan chu tiang a poisa tam tham te chu khoi atanga anei nge ani chu azota ma se changho chuan in case hau tak tak maya khoi tur chau chu anupui le apuzon te hnena chuan a soi tariani atuka chuan changho chuan in ji hu na chu mu tomin do ha sia tir kher lo chuan ma ni in ain khal chuak ta a ji hu na chu afin fi an nei atang khan wawa sum tam tham tak lak chua sak chu atum le ril ruk dan chuani ma se ji hu na chen na hmuna wa then chuan ji hu na chuan in changho chu rang tak hian in alo chua tir le ngala ani chuan video tape chung changa khan buai na alo nation lova a chan po video tape pa chuan professor sio a that ve nge ani ti fin fe na thatak alan ve lo wang chuan ani le lama chuan do ha chu lo lang ve le in changho chu recording chung chang thila chuan biak po hi alo tum buai meka chu thila chuan changho po chuan do ha chu aring hlel ve lek lek to a abikin voi tam tak in mutura asom nuwa po chuan lam siama do ha an in mu adu ngai to mi alo wang chuan ani ma se do ha chuan lo changin atuk lama in mutur chuan rem an ruata changho chuan do ha hnena chuan video tape chu professor te nen lama thon phei chu thain a sia do ha ko ta hlan chu tha in a shelawani hun panga khan le taila changho an waitress pakhatina apek ice coffee ai nu khan alu te chu hai boy zawin ache sual ta khania anun na chu chan man trepin vane thak tak mai hian anun na chu an chan sak man lo zoka alo har chwa tak nu chuan video footage te chu a phone a save thavegani ti ala shia mi hoi chu lo tong watin akar chu a chiat na sata wanga anti chiat tak vek lo lo thule fin fiana zong te po mu tur om lawa abo vek thu chu changho hnena chuan a shila ma se an top na tur ala ni mai lo changho a omna pinna chuan police pani hi an ron luta anni chuan changho chu che sona then ma adam doi lam alo khoya wang chuan man hi an lo tumani changho chuan thil sia chuan in restaurant a waitress ina in tura pek kha mi tu emo ina ruwa man na fel taksia ma lo ti vekani chu ring thiam ta a dam doi ti thin anga an puna a po chuan ji hu na chu amazing hlap tu pa berani chu ring bok a chan po ji hu na mutura avakal ni po khan ji hu na chuan dam doi te alo khoi me ka wang chuan ania a hnuwa chuan changho chuan in do ha puina chu angena ma se do ha chuan in akuta video footage a hlan mai lo wang chuan in changho ngen na chu alo hnar saka changho chuan in video te kha do ha hnena khan lo pe watta silang chuan hetiang ang buan hi atok kher om lo ve ti chuan do ha chuan changho chu puidu lovina kal santa a changho chu go chuan tan ina chuan da lu alo ni ve ta ni chulai hmun chu South Korea tan in she om ber le hlo om ber chuan ia reivak lo hnuwa chuan changho chu pindan pakhata hian shruai lu ania mitang pathum te po kha an lo om ve bok anni ba ka tang ve dang thanem tak te chu an lo ding khup boka chebong le comrade pa chuanin
chang ho chu na tak hian an khoya an ma ni ho phatsan tu chu thi tura khai kangin an phuar beta chuti lai vek chuan doha chu puipun na hmuna hian lo tel ve in ji hun an en chuan anawin mua tv lama chang ho a manani thu an puan a chiat chuan ji hun a chuan in makati angreng hle chang ho chu big mouth ni na chu pek ni in chumi a chu poitam tak khoi tu le suwa solna chi sang sang sol su tu le nar kai ber tu chuania police te ho po chuan chang ho office chunga chuan damdoi le poisa ba ka rangka chaklang tam tak te chu an mu chuak boka big mouse anti chu soito angin suwa sona lamkonga filor tak mai le challang em mayania ani chu tual thana chungchanga le damdoi tol ruk thila chuan ahming alang nge bokani mi tena an soi zel dana phei chuan big mouse anti chu suwa solna poldin tu le South Korea aswalna tipung tu ni ang hiala te chuan an soi thina ani chu tun thleng po hian tunge ani tak an le chuak theilawani police te chuan in chang ho chu big mouse ani ti rin theina turin fin fiana tlema zong an mu chuaka pak chang ho chu big mouse ni anga an lo ngai awang chuan ji huna chuan in tanin chunga chief warden wan ga pachu abe pop ngal wata chang ho chu nungdama omti reng tura shilin big mouse ani thu chu ashila apoisa tam tak ruk chwa sak tu ani thu te chu ashil bokani yon ga pachu man mo tak hian chang ho chan him tur chuan kal chuak ngal wata chang ho chu rei tak an khaina awang chuan athok chu lo top to in doctor ho te chuan tidam le turin thei to pan chua a hnuwa chuan chang ho chu lo har chuak thein sel lama hadalu le ngal chu an tuma ma se tang jinga pakhat chuanin ani ang miswal bora lutuk big mouse te chu tanin sel pa ngai omtir ve mei tur chuanin ashil ta zoka chang ho chu achawin aril ru chu ashe om hlea mi pa ngai ve mai kha miswal ton to big mouse anti mai anga an lo ngai thei ngot na chan te chu ala sha thiam thei thlot lawani reilo te hnuwa chuan chang ho chuanin chanchin thar chu lo enin anupui chuanin huai sen takin reporter tam tak ma chuan a pasal chu thiam lo na nei mi alo le poi soi lawani thu chu alo soi chuaka thiam lo na nei lawani ti fiana tura thei to pa chua tur thu a soi lai te chuan chang ho chuanin alo thlir ve renga atuka chuan chang ho chu prosecutor choi jung ra ka chuain thu zo chian na khun thi anei puya jung ra ka chuain chang ho chu big mouse ani le ni lo chu zot ma se chang ho chuanin an mi pu na chu adik lo hul hual thuina lo changa ma se jung ra ka chuanin big mouse ni anga in pom mai tur chuan anor luya a chan chu an dot soile soilo shia theina khol chuanin chang ho chuanin dot soi ni anga alan tir ta tawang chuan ani chang ho chu big mouse ani thu tanin chunga chuan alo dar ta chiama ma se asel lo puite big ho chuanin ani dan le om dan phunga chuan chang ho chu big mouse ani thei chuan ring mot lova chuti mek lain ji huna chuanin rin hlela wanga man tak mi pathum te kha tanina chuan alo tlo le a chang ho chu lo khoina to lo tura shilen shia chian du masaka nei phot thu te chu ashil ta a ji huna chuanin apoisa chan tak zong te chu chang ho in pe kir tir le chu arwa mandana ni a chang ho an chu chhun a elai mek chuan chun sika chuanin aron bi a ani chu mitang zinga an hlo ber le an za ron berang kha ani chun sika chuan chang ho chu big mouse ani nge yam ti fi anan athil elai te chu apai thlak sakdar ta veka a khoi le tani chuan chang ho chu big mouse anti pa chu ani nge ya chuan an ringam don chawani ma se chang ho chuan an rin lo lam de hian lo chang le ta tang ve dang te po chuan chang ho chu big mouse ani lawanga chuan an ngai ta hlomani chun sikale warden te chuanin big mouse ani na dik tak ji huna thu pek anga fia nge chu an du'a gunga pachuanin ei tur tui nai tak tak te chu chang ho tan chuna bot sei saka big mouse ani ti chu pom to mai tur hian shilin ji huna poisa aruk sak tak te po chu pelet le thuai tur hian a shil ngala ma se chang ho chuan big mouse ani lo thu ngot chuan ala chang big mouse kan ni hlei nem tia chan chuan gunga pachuan chang ho chu khoin kuta thak ta chiama solitary confinement lama chuan ninga chung khung turin ada lu tir ta ni ninga hnuwa chuan chang ho chuan to tu nein sunte a ania ani chuan mi hoile apuzon tena poisoi lawani ziale big mouse ani lawani ti fi atura na sataka an bei thu chu aron shiat tirani an puile puzon ten ama awanga boina an to bel tur chu ngai ngam lovin chang ho chuanin an pui mi hoi chu then mei thazokin a shia ti chuan mi hoi chuanin mi padang tongin nun hlim le nuam zok te amang theyang ti in ashila chang ho chuan tanin chu achwa san thei po ring to lova dam chung hun tang tura anti ani lo pon thi tura achung thu an rel chu aring thum mi ani
chu tiang ani chuan anupui mi hoi tan siam na thlen tu mai chau ani don box sia ni khat chu chang ho chuai ma ni na lak mai chu thain a sheta a ma se voi tam taka tum hnu po in a hlo cham zela ma sila ngai dan thar nain ama that du tur zon chu aril ruk ta atu ka chuan chang ho chuan chun sika chu ti thin rim luin ama in ti hlum tir chu atuma ma se an chu thleng manga chang ho an chun sika chutta ka wang chuan ni khoshela vian chun sika chu a om ngal ringota chang ho an voi khat chut le chun sika te ang mi bon te a thal the ni ti an shiata an mu puya wang chuan chang ho chu big mouse an ti nge mai chu ani an ring ta hloma ma se ala top mai lo tang dang pakhat chu chang ho chuin ama that thei tur chu a hual lok le to a ama chu kwang yona ni in mi hlo om tak le mi nu na tam tak lo lak sak to tu chuania ma se ani po chuan in lo ngam lovin anda san em big mouse that tur chuan in huai sen na anei thot lova chun sikale kwang in an telaka chuan ne tu chu ani ta phota gu chuan tan in atang tam jok te chuan chang ho chu big mouse ani nge chu an ring ta hloma chang ho chuan ro mana dang nei le in tlan chua chu tha in a shia ti chuan zana chuan chang ho chu tan in chunga tang chuan chua ruk chu atuma chu tianga chua ruk tum ani chuan officer in tang chua ruk tum chu ka hlum turin phalna ape nge dona ti chuan ama po chu an ka hlum ve nge chu aring het tat bokani zana chuan chang ho chu tan in chunga tang chuan chuak ruta zal zala ma se ka tuma an silai te an le kan lai tak mai chuan prison officer chuan in chang ho chu ka phlum lo turin le solitary confinement lama khung le jok tur chuan thu apeta a yon ge pa chuan chang ho chu tha adu tak zeta ma se ji hunan nungdama ala du miau sia wang le chang ho chu big mouse ani anga ji hunan arin tlata wang chuan ani chuti lai mekin mi hoi chuan apa salin thiam lo na anei lawani ti finfia turin thei top lo chu ave mek zela ma se athu soite chu tu atema chuan in an oi sak lova professor sio athi na chungchang chu nurse na thok pa a chui chua chu atuma chumi atan chuan Gurchen hospital a na athok tran da ni patru na halo chuak le watang